กุมจ้างหนีประหยัดเอเมเลอินทันปุยปัตชีกุมจ้างหนีประหยัดตาจวนเอเมเลจูกันทั้งเลตาคองเกรสปาร์ตี้จะจวนจากตะการสิงินรำเราเรลในสุรการจวนเสียมตาอันนี้ประเทศรวดไงอันนี้จูถิ่นลุงจวนอริงินปมเหตุเลยกันมีเจ้ารำอินดิเพนเดนต์อันนี้เทนตัวปัวเจ้ารำเสียมตัวเละเจตัวปัวเบสไอโปอันนี้บุกอันนี้ติดจวนกันเอเมเลนี่ไงตัวไงนี่ไงตัวร่างไงเทจนเสียมกูกัมเปญเบลโลกัลโปจูเตใบอันนี้เตจุดที่รัวจวนคองเกรสสุรการเตฮีเจ้ารำมีเรเทเละมีจุมเชียเตตุงดิงตัวราปัทยานรวดเตจูอินนี่ไงนี่มาจะลัลปันรวดเจ้าดานะน่าอินถกแล้วนี่จวนลัลปันอัจฉริยะเจ้าจูอัธยามข้อปังเฮเมจากุดผาโปยันนัมเบอร์ปฐุมจากตัวอินเนติโถจูลันอันนี้มินทันนะโถเอโรจูดนอันนี้เราที่จวนตุยปุยคนจวนสีเบียละจวนเอเมเลจูกันสังเลตาคองเกรสจังจวนจนเสียมกูงจูจากตะกาสันสินจูอันตาเบียลฟังรุนกัลมาสเบราจวนนัมเบอร์ประคัดนะกันชงกว่ามิตุยล้วนนะจูมินนอเรสักนะตัวจวนกันมาหมดจูดีลอันนี้ลัลปันบัวใจไม่เชียตรมตักจูลัลปากันปัจจันมิดนาวเตอันนี้โถเตปอจูเรียเตระนีจุดตัดจวนลัลปันอารมทุลุงโปอดาโถเตจูเรียเตรอันนี้เละบุกันีที่จวนไอโซลาเตปอจวนกัลเฟอินกันมาหมดเตปอจูดิลชุนซุมอันนี้บุกเบียลฟังรุนกัลทรินเตปอจูดอร์อันนี้เวริงทรินนี่มาเสแล้วจากกันในเจตากเหล่าจวนเบสงมอันนี้เหล่าโถเตจูเรียเตรอันนี้เวตาอันนี้ปอจวนมินปมเวนีเรียเตตัวจวนมินบุคุมเวตมยเกยเอโรจวนทิลประคัดลั่นกระดูโถจูเรียเตรอันนี้มินลากจากเทดอนินตีโซนะจูมินลากจากเทตัวราไงเทจวนมินบุคุมเวเลตาจุดอย่างอันนี้จวนเจเรเมียบุงสมหิปหิจังขัดจังลัลปาจวนเฮติยันอติจุดลัลอินาจุกัลละเฮตุฮิจุเซโรโอจุดลัลดาวิดาถุดพะจุงทูนังเลอิถุยสวยเตเลอิมีแห่งกงคาราลุตเตเนนยันลัลปาถุฮิไงสระอุติลัลปาจวนเฮติยันอติดิกตักเลเตลตะกินโรเรลอุละติดูดาตัวกุดอัตารกตัวระจูฉันชวกอุละตินมีควาลเตปนีเหลาเตเลเมทายจงอาเตดิกเหลานะเอโมปองเนกนะเอโมจิงจูลัลปันอธุมัลจำรถเตคองเกรสสุรการทาร์มีปุยเต็นกันทีร์ปาร์ตฟอร์จุดที่จวนคองเกรสสุรการโรเรลดานตูร์เรียกเร่งลัลปากันปัทยานเนมีปุยเตลมาอันถิ่นลุงตรงกำชวกมังไอถูรินเฮลพัลโลคองเกรสปาร์ตี้เตกันสิงาสุรการโรเรลนะกันตังอันนี้จวนเมรเทยเตเลราเรนนานแจ้งหน่วยขัดกันเสมังอันตีโถเจียงตะกะอันเตยญาตินิตาจวนมีเจ้ารำมีปุยเตมินติภูระมินติทมวงเลอันนี้ติจูหูเทเลเสียเทขป้าอมินเอามาจุดแจงตะกางหากเลพูดตะกาเจ้ารำมีปุยเต็นกันเสียจันเมกลายจวนเอเมเลสิตสิพิเศษเต็นอันจูนะมุนสิตออลปอจูกันละทันเลมาจวนเจ้ารำมีปุยเต็นกันเสียเทนิตูระตุนากันเอเมเลเอ็มซีจะตักปูเลยทันหัวละจวนสันตินทาร์ติปิยาอาศัยเอเมเลกันอินทันนตุระยันคองเกรสปาร์ตี้เตมินทั้งสิงอันนี้จวนแจ้งหน่วยขัดกันเตมังกติเลวอาติถูอาศัยเสียอันนี้แต่แล้วไม่จูถิ่นลุงอภูอินอาจากเวเล
chia chuan pal ani mai em ti chuan midang te pawh chu zo chian ani a chuti hun rei vak lo chu soi pawh a hlo ta hle a chutiang ani chuan ti in nun te chu a zak ru ve hle ringawta tichuan mani nun le lalpa kan pathian ka pathian ngei pawh chu zo ani ta a chuti lai chuan engwang te ngawta ani thu sei awanga zak ve ringot nge kani a thinlung te chu phu ve nge ti chu mani nun a in zawt lo thei talawa chutiang ani mek lai chuan tuipui constituency bial chhunga local minister ni tawh thin an ti mi pakhat campaign be chuan mipui te hnena a thu sei sarkar na changtu congress party te chuan poisa chu kan sim ngei dawna mipui ten poisa an lak tumna state a chirin hnuai khat aya tam pawh a lak thei anga tleng hnuai khat tling lo te pawh a awm thei bawkang tia a thu sei chuan thinlung chu a tidam ta hle a tichuan hun te chu hmankal ani zel chuan MLA chu tuipui constituency te chuan kan thlang tha ve le ta a congress ticket atang chuan tuna kan MLA ni mek zon siam kunga chu tak taka thlan sin chu ani ta a tichuan a bial fang lo kal chang tichuan ama che baina rem chang hun te chu hlutaka ama dawr ve na hun atan chuan man ani ve thina min ngai pawimawh na tawngkam zawm tak awang te chuan aizawl hmun te pawh chu kal thlengin dawr ani ve thina mahse tun tang ni zawm panga hun thlengpuiin kanpui kan ngaihna ah te chuan besei ngam pawh ani tawh lo ani ni mahsela chung te chu lalpa kan pathian min humna tur zawk ani tih hria in heng zoram mamawh ni ngei tur lalpa kan pathian min hriat tir thu te chu ziaka sei thei chuan awm ani ve ta zawk hi kan pathian remruat na zawk ani ringin lawm thu pawh sawi ani a kalawm hle ani tichuan congress sarkar hmalak na sak vak lo chuan kei pawh eitur te chu min pe ve a kalawm hle a lawm thu pawh bang lovin thinlung chuan a chawih a ni mahsela thawngthi pakhat kan sawi zawk mai tiang kan hrethiam mai pawhin a rin awm bawk a chu thawngthur chu ngaiteipa tui lianin a la a ngaiteipa chuan ngaite chu a ngai em a tichuan ngaitei te khua chu tui lian chuan a la mai dawna chu tui lian chuan ngai ti ringutin thawm a nei ta an ti tichuan chu khua a an upa te chuan ngaiteipa hian ngaitei a ngen ani hi a chamkhui kha thlak ula tui lian chu a kam maiang an ti a tichuan ngaite chamkhui chu tui lianah chuan an thlak ta a an chei ang ni chuan tui lian chu a kam ta a mahse hun rei lova chuan tui lian chu a rawn puang le thina chutiang ani chuan ngaitei thawmhnaw chung te chu an thlak zo tawh ni mahsela ngaitei an thlak hma lo chuan tui lian chu a rawn puang ring tho ti a an ti tichuan ngaitei chu ui tak le hre tak chuan an thlak ta a tichuan tui lian chu a kam hlen ve ta ani an ti chu thawngthu atang chuan keima mi mal thu te le zoram mamawh te chu kan hrethiam thei ngeiin a rin awm a chutiang bawk chuan zoram mipui te le ram rorel tu te lalpa malsawm ram hosak na kan chan te lalpan a duhna hmuna hmanglo chuan kan hmanga kan pathian zawk fu thin ani chutiang chu kan ni tichuan congress sarkar rorel na chu zoram mipui te chuan besei le nghak hlel taka kan thlir reng lai chuan mipui te thinlung chu beidawng taka awmin hun te chu hman ani mek lai chuan congress sarkar ram rorel na changtu te chuan poisa an sem tur thu chu hriat an ta a chutiang thu chu hriat ni mahsela mi re thei chum chhia te tan chuan beisei ngam awm pawhin an chei tawh lova thukal vel atang te pawhin chutiang mi chum chhia re thei te tan chuan
a thei to lo ni a an sei po chu riat ani zel buk ani chu tiang ani wang chuan kan Mizoram kalphung chu sei thei nei ve lo ma ila ril ru nat na chuan min tuam tan chu ani le ta reng mai le ti chuan mi re thei te hel thei ho lo tura lel pa mal chom ram ho chak na chu mang tura in tiam tu Congress Party sarkar te ro rel na chuan mi re thei chum chia te chu ati khabarin ati sil hai ta le a chu ro rel na chuan mi re thei te thin lung ril ru chu na hle in zoram mi pui te po chu kan na ta hle ani ti chu riat ani buka ti chuan mi ham tha te buk chuan lalpa mal chom ram ho thak na te chu thiam taka in vurin an e ta a riat ani bok ti chuan ram ro rel tu te chuan pathian poi chu an chei le ta chu ani a ti chuan ram bot tu te chu an ni in an bot siat na number chu hetiang hian chiar ani ta ani pakhat na zofa te hian zoram hi chuma kan thal to ani pahnih na zofa te hian chwal hi chwala kan chiar phal lo pathum na zofa te hian pathian tharau kan rap bet ani kumchang ni pariat MLA in Thlanpui atang hi chuan lalpan ram ro rel tu te ro rel na thu thuk tak le ril tak ni lo kan riat chin le kan hmu thei a kan chan se thin le kan ton ve ram atang te chuan zoram kal dan tlang pui te chu min riat te rin min chiar ter ve thin ti chuan king thu pui tar lan pathum te po khi a choi na tur hun le mun te chu ama nge in arwat le ani rin thei tur in accident thinara phlak taka thina na tak mun tlang rang sang le hun le mun rang changa te chuan soi lo thei lova soi ani ve thin ani ti chuan chang ni chom pathum kum te chu a her chuak ve le don ta a kan Mizoram ro rel tu tur te po chu kan chong tan le ta a kan riat theu le kan soi to thin angin Mizoram chu state kan ni atang nga tun hun thleng chu ram ro rel tu tan ram pahnih te chu buk tonin ro po an rel to nge ya ni ma sela an ro rel na chuan zoram mi pui te kan dam thei lo ve se a chu tiang ani tho chuan zoram mi pui te chuan ram ro rel tum tu te chu choi ruala choi moi na le ro rel na lal thut thleng te chu hlan tlan theu hi a tha to lam ni kan pathian thu po ani nge ang ti chu ril ru ani ve le ta a chu ti rual chuan rem na cham tu te chu an enga tho le pathian fa a voin an lom don si a ti tho chu ril ru a thum ani le bokani ti chuan chu thu pui mang chuan ZNP te chei ve to chu tha a kya in ZNP min hai tu ber chu chei tur a biak chu ani ta a ni ma sela be dong tak le sil hai tak chuan ho chan chu ani ta a chu tiang ani chuan ti in MNF te le Congress ding lai te chu ril ru chuan a be chei ta a buk ton an ni lai chuan kan MLA zon siam ko nga min ngai poi mo na tung kam zom tak ngak chuak tura ngai chan na chak jok chu tum ani a chu ti hun lai chuan thina awang in na thial huna chuan kal ani ta a chu thina ina chuan thu te chu sei ani ve a chum huna thu sei ni ta chu ama in tum chop na chuan jehawa ji re nun zero lalpa tlang chu sei ani a chu tlanga chuan lalpan min da chu ani taring mai ti chuan hun te chu man ani le zel chuan kan tan na pang alo pianga papa pekin kan om ta ti thu chu ril ru chuan om le ta a chu thu chu soi ani mai thei talova ril ru chu a buai le ta a chu ti lai chuan kho thak lama RC alo eng
nia che bai buk tur ti tho chu ril ruwa chuan om le ta a ngai tua na ani lau tak chuan ril ru chu buai in mak ati hle a ma che kan ta na panglo piang chu che bai buk turin khothak missing te kha ar si chuan a roi zela na piang che bai an buk tho chu ril ruwa chuan om le ta a ti chuan khothak lama ar si eng ni a che bai buk tur chu thil mak po ani bik la ve thil om thei tak chu ani ve tho mai ti in ril ru ngai tua na chu nei ani ve le ta a chung te chu soi tur ani rin na le riat na chu nei ani lovin soi tum na po nei ani bok hek lo ani ti chuan thale rami aurol chuan lalpa lam lian sial ula akung te tingil ro ti thu po chu ril ruwa chuan om ve le ta zela chu thu po chu sei mai thei din huna chuan din ani chuang lova ril ru chuan angai tua le ta a chu thu pahnih kan ta na lo piang thu le thale rami aurol chuan ti thu chu zoram kal siam na tura lalpan a thu min riat tir te chu ani ngi rin na chu a om lian hle buk si a ngai tua na kal vel ani thei mai ti te po chu ti te po chuan ril ru ain chual reng buk ani ti chuan kan nau te in nei tur te po chu a hun te a hnai ve zela chu hmuna chei tur chuan ril ru chu a thamuang ve hle a luka bung thum chang li lalpa lam lian chial ula akung te tingil ro ti tho chu in nei na hmuna chuan chei ani ta a ti chuan kan thla na tur mi pain lama chuan kan ta na panglo piang thu sei tur ero chuan in bual chai ni ma chela huai sin lo na le sin tok lo na awang chuan kanau kalei zon nu le a fanu min be si na tak le lu tak za om tak chu pumpel ani ta a kan fanu pasal nei chu a pasal tin lama thla thleng zo lo chuan le kan ta na panglo pianga ti thu sei tur chu sei lova pumpel chu ani ta a ril ru chuan pui ati hle mai le ma che angai na om to ti lo chu ngai to na rang chu awak vel tamaya ti chuan kan in thlang tur bo ro ti chuan min chi min cha na ta hle a campaigner ho au thom te po chuan tapa thuk mai thing emo fuak fungatan an toya an lek tak ti hian tura thua anin fuak na te chu ana hle mai ani ti chu thujak tu ril ru chu ani ta ani ti chuan pathian hmangai na ti chu ril ruwa chuan om le ta a he thu po hi chei lo chuan hun te chu man ani le ta zela he thu pui hi chei ve rim du na ril ruwa om ve tlat hi sei ve le ram tiang korin thon khat bung cham pathum chang khat atang hian pathian hmangai na thu mihring tong te le van tir ko tong ten thu sei mai la hmangai na kanei ti lo chuan dar ri mai emo dar bin thek ri mai emo kaloni ang tin thu hil theina nein thu ru zong le riat na zong thik mai la tlang chon theina kho phial rin na fam kim nei mai la hmangai na kanei ti lo chuan engma kani lawang tin mi re thei te chom nan ka chum zong te thik mai la ka tar cha po kang turin in pe mai la hmangai na kanei ti lo chuan ka tan engma chot lawang hmangai nein ado theia ngil ani bok thin hmangai nein ai tik lawa hmangai na ain fak lawa awang lawa ate moi lo lawa mani hma sial lawa athin urdu lawa chwal lama angai to lawa tel lo na alom lawa thu tak ero chu alom pui thina engkim atwar ram rama engkim aringa engkim abe chaya engkim atwar chuak thin ti chuan kan tan na pang alo pianga ti thu le pathian hmangai na thu don soi thei ni to ta chi lo chu chau ni lo kan Mizoram MLA
kan insan pui na tura ram ro rel tum tu te au thom na tak thalaya kang me chuak pal thel thei to chi lo ang mai te chuan ril ru ati bua yang ai to na kal vel po ati to pin ati tamin ati to bukka chu tiang ania wang te chu ero chuan kan Mizoram lalpa mal chom van dai sim tla chu tu te thin lung tong kam chuak chu awamak em mangai tu thin lung chu ani thei angem ne mani theu in chu tin I han in thlir kir teang u kan pathian thu tarlan nita mangai na a hian I in bi chiang teang u ti in zoram mi puite hun to lo angin langma tela tlaya tlai luat aum la ve an ti kha serengin kan han in au ram ani ti chuan kan Mizoram rural tu tur MLA chu kan thlang ta a hun emo chen nga ani hnu in kan in thlan na result chu riat ani ta a Congress sarkar ding lai te chuan taka sarkar ram rural na chu siamin an tling ta ani ti chuan kumchang ni cham pathum rural na an tun din na a an rural noya chuan zoram mi pui te chu kan om le ta ani mani nuna in bilin kap chunga du taka chiar ani fotrin chu teng thua lalpan min thuam to dan te chu thui tir ani vele in kan Mizoram state kan ni atanga lalpan thu min ria tira min thuama min tho tir ve na te chu thui tira hun te chu man ani thin chuan zofa ten kan bot chiat na thu kan in ril sak thin zong na tele kan in put chiat na zong te chung te wanga tuar na om thin ni a kan sei tak thin zong te chu zon ang mai khan ke ma wang ani ti thei tura lalpa thu hial tu ni a bo tu ni thin na a te chuan ni thin na te chu thup thei rual ani to lo ti ria in zoram bo chiat na thu kan sil tak zonga tuar na kan sei thin te chu ke ma wang ani ti in lalpa kan pathian le zoram mi pui te hne na thu pha chaw in kan ron au ve ani ti chuan hun te chu man kal ani zel chuan kumchang ni cham pathum MLA kan thlan na result ti sia tu ni thei tur zan mu mang te po chu nei alani zelin ka tharau zo ken le ti a thu min sai tir je hawa je re tlanga thu sai ni ta atang te po chuan riat thar ani zel buk ani lalpan athum apui lo ai thu